The Governor, Bung sawmpalina, Ziaktu, Mawitei Bawitlung. Nick chuan thawk leh khatah a lamah min pawt deuh dawr a, ka hauhin ka en tawp. Mahse bike chak zet rawn tlan avang chuan ka lungphu a rang sawt a, Malsawmi nen kan inbiakna lamah ka lo hre lo a nih hmel. Nick awmah chuan ka bei kak a, ka hlauthawng lutuk chu ka lungte hi a phu dawt dawt. Mal, nakinah ka rawn bileng che, tiin phone chu ka dah a, Nick chu nghet zetin ka kuah a, ani pawhin min lo kuah ve bawk. Khawlai a nih leh nih loh lam kan sawi tawh lo. Nick, ka tihpalh, ka lo hmu lo va, ka tih chuan thaw ham hamin ka chhipah a fawh vang vang a. Min tihloh thawn zia i hria em? Duati, khawlaiah ka tel lovin i chhuak ang tih a hlauhawm tawh riau mai, tiin min pawm a. In lamah min penpui nghal pawk pawk mai. A awm loh laiin ka chhuak ru thin tih hi hria se a thinrim viau ngei ang le. Mahse kei chuan Grace leh ka nu hi ka ringhlel a ni. Tun thlengin chanchin ka ngaihven reng a, inah mipa an la lut thin tih pawh ka hria. Mahse ka pa a awm tawh miau si lova, kei nen lah kan inkar a hla tawh bawk nen ka hau ngam lo a ni zawk. A fanu anga awm kha chu la ni ila chuan ka sawi ngam ngei ang. Inchhungah chuan min pen luh pui pawk pawk a, ka inthlahrung viau. Hotea ka nunna bakah ka fa nunna ka chan thei tih ka hre ve miau si a. Nick ka tihpalh. Ti sepin a awmah chuan ka kutin ka thai neuh neuh. Engvang inthlahrung em em nge ka nih pawh ka hre chuang lo. Mahse ka pasal hlauthawng hmel hian chung chuan min siam ka ti lo thei lo. Chhuata min dah thlak hnuah rawng lo va bawl la ka va inbual lawk ang e. Pawi ti suh, mahse ni dangah chuan thleng tawh suh se aw, tiin ka hmui a fawp zauh a. Nuih sen senin ka bu nghauh nghauh a. Pindana a luh rualin choka lam ka pan nghal vat. Carrot chu ka keih pah mial mial a. Changchawr chu baiin vawksa rep chu ka kang a, bawngsa erawh a na zawnga lei tur a awm lo. Mizoram mi kan chah te nih loh chuan a chhan pawh vaiho Pathian pakhat a ni ve miau a, an Pathian lem siam chawp hmaah an kun a. Mahse an rinna vekah chuan keini Kristian te ai mahin an rinnaah an nghet zawk. An Pathian biaknaah an kal reng rengin ho lam takin an awm ve ngai lo. Dan an zawm tha ka ti mai. Keini chu inkhawm tih theihnghilhin biak inchhung hi inkawmna hun leh mutthlukna hmun emaw kan ti a. Kan han inkhawm banga biak intualah Pathian be zo kan nih inhre lo khawpa inhau leh thei te. Tin, Pathian nung bia inti zawk te hi Pathian nung lo bia te ai hian kan rapthlak tawh zawk mahin ka hria. Mi rama An Pathian biak dan kan sawi sel a, mahse anni chuan an Pathian neiah theuh an inpe a, an zah bawk. Tin, an sakhaw dan an theihnghilh ve ngai lo. Keini Mizote erawh biakinah thawmhnaw zahawm tak nen inkhawmin biakin tual kan pelh rual erawhin thawmhnaw taksa lang tam thei ang ber inbel kan pawi ti leh thin si lo va. Duatte, ka phu leh dawrh tawh. I a em ni? Ti vakin ka melh chiam a, a vawi hnih min tih phut na ni tawh. Tikhan min ko thut thut tawh suh, tiin chaw ei ka siam zawm a, a nui suk suk mai. Hna a nei avangin a kal chhuak a, ka thlah liam hnuah inchhungah lutin WhatsApp lam ka en chu chutah an thil post chuan ka thinlung a ti na hle a. Mizo mipa te hian eng kan ti ta nge? Saruaka hmeichhe awm hi kan lo ngaihsan zawk zia an tlang au pui a ni berin ka hria. Kei ngei pawhin he thil hi chu ka lo hmu ve tawh. A tirah an sawisel luai luai a, hnam timualpho tu an han ti a, tunah lah a thenin a thlavang an hauh leh a. Mizo hmeichhia te thik ang te a an han sawi kher thin te. Thil tha lo apiang kan intih hmuh te hi a tha lo tak zet. Saruaka live te, sex video siam te hi kan lo ngaisang ta mah mah a ni tih a chiang ta hluah hluah. Followers kan ti pung thur thur a, Mizo hi kan lo hawk dak hle a nih dawn hi. Hetiang reng a nih chuan kan hma hun chu a thim ta hle mai. An thil tih that kan chhuang a nih pawhin kan hnam zahawmna tibo zawnga tawng te, Hnam mualphona humhim ai chuan Tih hluar nuam kan ti tawh a ang. Thusawi thenkhat phei chuan ngaihtuahna a tikal thui. Mizo mipa te hian hnute leh mawng hi an lo lawm ber aniang. Hetiang hmuhnawm thlira kan thlir a, kan en liam anih chuan kan thalaite nunah sual kan tuh zel ang. Kan thil tih tha lo inzilh aia a aia pawngpawrh nan thu kan post kual a. Mizo nih pawh hi a zahthlak ta ngawih ngawih a nih ber hi. Mipa te u, in bialnu, in nupui, in fate kha mi hmaah an taksa lang vek tur chuan in phal tak zet em ni le? Hnam dang nei te kan sawi sel a, hnam ti mualpho tu, phatsan tu tiin kan chhuah a. Mahse a aia rapthlak zawk pawh kan thlir liam leh thei si. Video eng emaw hlek kan han hmu a, a aia tih lar chakin kan follow luai luai a, kan duh lo zawng an tiin kan sawisel leh a, an insawifiahna kan hriat ve leh a sawisel nasa ber ber te hian kan han tan hlum leh dawn a, ringtu kan inti a, Pathian thu kan au chhuahpui a, mahse chu kan thu au chhuahpui chuan kan inchhung pawh a pel thei lo chu a nih hi. Hmanlai atanga kan pi leh pu Hahthikula Zoram lo dintute, Kristian hmasa te khan tuna an thisen nen sual chhuaka an din an ram hi han hmu leh se an lungawi zo tawh meuhin ka ring lo. Dikna a bo zo a, rinawmna a bo tial tial a, tlawmngaihna lah hmuh tur a vang tawh hle bawk. Pathian duh loh zawng kan sawi cham chi a, mahse a duh loh zawng tih erawh nuam kan tiin kan vawrh lar thin zawk zawng chu a nih hi. Mihring chu famkim lo saiin kan piang a, tumah mi famkim kan awm lo. Inzir ngai kan ni meuh mai. Mahse a tha lam zir ai chuan a tha lo lam zirtir tur kan inkawh hmuh ta zut zut chu nih hi. Tual thah leh nun rawk taka chetna a tam tual tual ang. Nakinah chuan Zoram rimawi ram, ram nuam, Kristian za a za inti te hi kan ram mawina hi bo zoin Kristian tha tak kan ni vek thei tawh pawhin ka ring lo a ni. Ram dang miten min nuih za tawlh tawlh ang a. Hetiang renga kan awm a nih chuan kan pi leh pu kal ta te hming thatna kha thangthar te hian kan la vaw darh vek ngei ang le. Tunah pawh a thleng tan mek chu nih hi. Tual thah kan hreh tawh lo va. Mi ram chiah a thleng thin emaw kan tih te pawh kan ram ngeiah pawh a thleng ta zut zut a nih ber hi. Sual thunun tum aiin an thlavang kan hauhsak a. Kan fate pawh veng tha thei lo hian engtin nge keini aia ram lian zawk te an hi kan tum em em reng ni. Sum sum tiin sum umin kan tlan a, mahse kan zahawmna humhim nan sum hi a lo pawimawh tawk reng reng lo tih erawh kan theihnghilh leh thin. Hmeichhia nalh kan tih zawng a dan tak zia a lang chiang hle a. Hmanlai mipa te kha chuan hmeichhe taksa lang tam lo, nun ze mawi, aia upa te zah thiam, a inleng tlangval tu pawh mai kawm thiam em em leh taima zahawm kha an nupui duh zawng an ni thin. Tuna erawh chuan taksa lang tam, nungchang aia hmel nei tha, nun dan tha aia thawmhnaw mawi inbel, min zahtu aia min hnial let pung pung tur kan duh ta niin a lang. Kan rilru hi thu thar awm apianga thlekawi dual dual, dik leh dik lo pawh hre hawt lo a an thusawi tlem te te, an thil post te ang zela thlekual kan niin kan rilru ngheh loh zia a lang ber. Missionary kal chhuah tir lovin kan ram ngei hian missionary hi kan la mamawh zawk lo ang tih pawh a sawi theih lo a ni. En duh tawh lovin ka chhuahsan a, ka pangpar chinna lamah ka kal nghal nal nal. Thil tha lo thlavang hauhtute hian an fate hi an thlavang hauhna ang ngei hian awm se an en liam mai thei ang emaw chu? A pawi ta ber erawh kan fate kan thlah zalen ta lutuk hi a ni. Thaw hakin ka inthing harh a, ka pangpar te pawh an kuh mum tan a. Ka thil ngaihtuahna atangin min kuai peng chiang hle mai. Ni e, keimah leh ka chhungkaw tan hian nungila ka duh ber a ni. Ka fa tha taka ka enkawl thei a, ka pasal tana zahawm tak ka nih chuan ka lawm tawk e. Malsawmi nen in video call in ka pangpar chin chu ka hmuh a, na la tih hmel hle a. Chutah a bula mipa lang ka hmuh chuan ka en chiang vat. Hmela! Tiin Malsawmi lah chuan a chalah a beng pawp. Derek nen ka hmu ngun bawk nen. An inkarah hian eng emaw chu a awm chiang alawm. In inngaizawng em ni a? Ka tih chuan pakhatin aw a ti a, pakhat lah in ai a ti ve thung. Ka nui hak. Mal, dawt min hrilh suh aw. Ka hmu ngun riau cheu a, i thian leh i unau nu ka nia, dawt sawi kha ka duh miah lo ania ka tih chuan a hmui a pet zauh. Ka la chhang hleinem, chu bakah Lalrinpuia ka tawn atang khan mipa hi ka mil thei tawh vak lo tiin a kalsawn a, Derek chuan a zui ve zel. Mipa tha tak a ni tih ka hria a, Nick nen hian an mizia pawh a inang viau. Hmangaihsanga erawh a thiante pahnih aia a mizia a harh vang thung. Nick a rawn haw chuan ka pawm nghal thak. Chhun lama ka thil hmuh ka sawi chuan ti hian a ti then a. Mipa nih loh tawp chu mipa chuan ama zahawmna bakah a hnam a hmangaih tel tur a ni. Chutiang bawkin a chhunga chengte zahawmna a ngai pawimawh tur a ni bawk tiin khum lamah min pawm phei a. Vawiin la mi lo chau viau em? Nangte lah hi i thil hmuh hi i vei run run reng a. I lo ngaihtuah leh vak em ni? A tih chuan nui hak hakin, Ka ngaihtuahna ah chuan hnam dang ka ni der tawh. Ka tih chuan nui hawk hawkin ka bulah a rawn mu thla a. A kut hrualpui chu ka khal niap niap a. Nick, thingtlang lamah chuan a theih ve leh awm tak tak ang aw. A chhan pawh hmanlai nun dan ka hmu chak sia. Ka awm chak, khawpui boruak hi ka ning tlat ka tih chuan ka hmui a fawp zauh a. Ni e, vawikhat tal chu pasal tha thawnthu ka chhiar thin ang hun laia awm ve theih loh pawhin an hnathawh dan leh tih dan thenkhat hmu tura thingtlang a awm ka chak. Khawpuiah chuan ram changkang te tih dan ang deuh zelin thil tam tak a kal tawh a. Chuvang chuan nun dan changkang te leh zahawm si. Nuam deuh sia awm ka chak ber. Zanriah ei kham rualin movie enin popcorn kan ei pah a, a hahdam thlak viau. Kan pahnih chiah awm hi nuam ka ti bawk a, chutih rual erawhin ka pa ka ngai tak zet a ni. Hmangaihsanga nen kan inhmu a, I unaunu te khi chu an nih ka ring chiah lo, a tih chuan mak ti zetin ka en a, mahse ka insiam tha thuai. Anih chuan tunge ni ta ang le? Ti sepin ka sana chu ka en zauh a. Ka hre bik lo, theihtawp erawh ka lo chhuah ang, a tih chuan bu nghatin ka tho chhuak a. Anih ka haw tawh phawt ange, ka tih chuan min rawn hnaih chilh thutin ka hmui a fawp ta mai. Ka meng kawk a, Eng, eng, eng thil ngei tih? tiin ka en a, insiam thain ka duh ka ti mai a ni, a tih chuan a biangah ka beng thuai. Ka kalsawn nghal hlawk hlawk. Mahse min rawn um zuiin ka banah man bet a. Min nei rawh. Chuan, i pa thattu pawh ka chhui chhuah sak ang che. I naute pawh ka fa ang chiahin ka enkawl ang. A tih chuan rapthlak ti lutukin ka en a. I â ta em ni? I thianpa nupui ka nih hi. I thian tha ber laka i chet dan hi a mawi miah lo ania aw. Inhmuh leh pawh ka duh tawh ngai lovang. Ti tuarin ka kalsan hlawk hlawk. Ka hmui chu ka tuai pah bawk a, engvanga khatiang a awm kha nge a nih ang? In ka thlen ah sitting room ah Nick thinrim hmel zet a a lo ding ka hmuh chuan ka tawp chat. Engtin nge inah awm theih? Ni dangah kha chuan khawthim dawnah a lo haw thin si a. Liandingpui khawiah ngei kal? Thinrim insum zet hian a rawn ti chhuak a. Ih, ka sawi tur mai ka hre lo. Ka pa thattu ka chhui ti dawn ila ka chungah a thinrim sawt ang. A chhan pawh amah ngeiin a chhui a, awm hahdam tur leh pawn chhuak lo tura min titu kha a ni si a. He thil hi eng nge? tia a phone a a thlalak tih lan leh a bag pawng tawlh tawlh avang chuan ka lung a phu dawt dawt. A thinrim tak zet tih ka hmuhpui. Chutah ka lam panin a rawn phei a, a mitmeng a sen rum bawk. Hetiang hian Nick hi ka la hmu ngai lo, ka hlau tak zet a ni. Sawi vat ta che, engvanga ni hian fawp che nge a nih ka tih chu? Nick chuan thinrim zetin a rawn ti leh a, a hmel a natna leh thinrimna in pawh chuan min en reng. Ih, ka duh vang a ni miah lo. Engvanga min fawp nge a nih pawh ka hre lo takzet Nick. Min ring rawh. Ka fawp let lo. Ka nam sawn zawk asin. Ka tih chuan a nui hak. Mahse a nuih zat loh zia chu a lang chiang hle a. Dawhkan chu a chum bur. Inthen i duh em? Vak chhuak lo turin ka ti lo che em ni? Min ring ve thei thlawt lo em ni a Liandingpui? I pasal ka nih hi, naupang ni loin i pasal. Engvanga chhuak leh a ni hi hmu nge i nih min hrilh vat rawh, a ti leh hrawk. A bek a pawng tawlh tawlh a, a meng sen rum bawk. A thawk dan mumal lo lutuk te chuan min ti hlau vek. I ka ka pa thattu kha ka chhui tir a, ka ti bah nawk nawk. Chu thu ka sawi chu a lungawi loh hmel zual sauh. A inhum ruh a, a taksa lian leh hrawl zet chu a chet zawng ringawt pawhin a hlauhawm ngawih ngawih. Ka banah a hmer ngawt ngawt a, Min ring turin ka ti lo che em ni? Ka chhui chhuak ang ka ti lo em ni a? Engvanga ani chu lo va hmu leh va fawp nge i nih a? Kei hi min kham khawp lo em ni? Tiin min sawi nawk nawk a. Ka lu a hai chhawlh thei. Lu ka thing nawk nawk. Chutiang a ni lo, ka ring che lawm. Mahse keimah ngeiin a hriat chhuah ve ka duh vang a ni. Nick, khawngaihin thinrim suh. Ka hre lawk bik lo a ni. Khatiang khan engvangin nge a tihna chhan? Ka ti tak tak Nick, khawngaihin inthen ka duh lo. Tiin mittui tling pamin ka en a. Ka pa thihna khan min tina em a ni. Ka tihpalh Nick. I thu lova ka lo hmuh avangin ka tihpalh tak zet, tiin ka pasal rum zeta min entu hmaah chuan ka chak lohna ka mittui te chu an rawn luang zung zung a. Min en teh, tiin ka biangah dawmin min kuai dak a. Ka mittui a tla par par. Ka tihpalh nik, ka tihpalh tak zet. Mahse maw, Hmangaihsanga khan khatiang a tih kha ka ring lo asin. Kei chuan i thian a nihna angin ka ring a. Mahse khatianga a awm thut kha ka hrethiam bik lo a ni, tiin ka mit ka chhing tlat a, a awmah ka pawm bet a, Aw le, engkim a tha vek, tap tawh suh. Ka tihpalh a ni, tap tawh suh. Mipa dang i fawp lai kher ka hmuh khan ka thinrim em a ni. Ka ring che lawm. Mahse vawikhat mah hmangaih a bulah i kal tawh tur a ni lo ang tih hi min tiam rawh, a tih chuan ka en chho ha a. Aw le, ka tiam e, ka kal tawh lo ang. Tiin a awm hlai hlapah chuan ka hmai ka nawr nak nak. Chah belh reuh lutuk. Hauh theih miah lova awm dan lah hi i hre em em mai lehnghal, tiin a nui suk a. Chutia min ngaidam chu ka hlim hle a, ka hmangaih zual sut mai. Nick, ka hmangaih lutuk che. Min kalsan ngai miah suh aw, ka neih chhun i nih tawh hi. Ka in. Ka hawna tur neih chhun. Tiin a kut lian hlup chu la in ka kawngah ka dah tir a. Nizanah ka pa ka lo hmu a ni. Rilru nat hmel zet leh khawngaih hmel zet hian min lo en a. Biak ka tum a, mahse ka thei lo a. Ka ngai em a chuvanga amah thattu te hi hriat vat duh ka ni. Ka pa hi thlamuang takin chawl se ka duh. Kei lah in amah thattu tak ngial pawh ka hre thei si lo. Ka pa hian min haw viau angem le? Ka nu lah ka tan chuan ka pan theih a ni tawh si lo. Kan chhungkua kan awm thin lai kha ka ngai a ni. Khatah kha chuan ka nu kha ka nu a la ni sin. Hringnun hi a inthlak danglam vek thei tih hi ka lo hre ngai lo a ni. Mahse ka tana khuanu ruat zawng a ni ngei bawk sia tiraw? Ti niah niahin ka pasal ka thusawi ngaithla a, min kuahtu bulah chuan ka sawi niah niah a. Tu pawh hian hringnun hmachhawp leh kan tana duan sa hi kan nei vek a. Chu thil hre lova hmachhawn dan thiam lova buaina leh harsatna mahni inkhawngaihna hneh thei lo tu nun chu a tawp hma reng thin a ni. Buaina leh harsatna karah pawh hma lam pana mi selna te bengchhiat ang maia ngaithla liam thei te hi mi ropui ber an ni. Mi chak dik tak chu a nat em em lai leh vanduai bik riaua inngaih chang pawha a eng zawnga hma hun thlir leh nghal thei te hi an ni a. Eng pawh ni se ei rawng bawl tawh ang le. I lo awm si lova, ka hlauhthawn zia hi i hre hauh lovang. Hmel hriat loh hnen atanga kha thlalak ka hmu leh ngat phei kha chu ka thinrim hle reng a. Ti rawh, thil ka lo hawn che nia, a tih chuan phur zetin ka zui. Choka ah min luhpuiin a thil min pek tur chu dawhkanah a lo intuam thlap. Hawng rawh le, a tih chuan pan vatin ka phelh sawk sawk a. Chutah ka thil hmuh avang chuan ka au chul mai. Nick, ka lawm lutuk. Oi, ka lehkhabu duh ber hi engtin nge i hriat? Tiin ka en kar a. Ka pa damlai atang tawh a ka lehkhabu duh ka sawi ziah mahse lei an phal ngai loh. The Love Pirates ngei mai chu a lo awm a nih chu. A changtupa Daidan Saire mahse a nihna avanga Lord Saire an tih hi ka duh bawn tawp. A changtunu vak vai tak a nuin a pa thih hnua a thawn bo dan leh Lord Saire-a'n a zin kawng tluana a buaipui leh an inhmangaih tak dan te Lord Saire London lal pawhin a duhsak em em leh mi hausa tak hmeichhe nula leh nu ni tawh te chena an pan mahse hmangaih erawh nei ngai lo. Amah mamawhtute duh pe a duh tawk mai thinin hmeichhe khawngaihthlak tak tawnga an inhmangaih chhoh dan vel a ni a. Chutah Sarawak thlenga a zui dan vel a ni. Ka duh ber a ni a, ka feel veng veng thei. Nick chuan min nuih sukin, Kei ai i vei a va ang ve a Duati. Kan hralh chhuang leh daih dawn emaw ni le? Kha a changtupa kha kei ai i duh hmel riau, a tih chuan ka ner chiam a. Ni love, he lehkhabua an thil ziah leh nang leh kei a thawnthu hi a inang em alawm. Hetah pawh hian a changtu nupa hi a thi ve tho a, chuan a nu chuan mipa buaipuiin a hmeltha bawk nen a changtupa thleng hian a zar buai a, a changtupa chu maw nang leh kei ang chiah a changtu nu nen chuan an kum a inthlau lutuk. A changtu nu hian kum 19 a pum uar chauh a ni. Mahse keimahni ang chiah a inhmangaih tho an ni tiin ka nuih ver ver a. Nick ka ngaihsan em em na chhan chu ka thusawi ho te pawh a ngaithla a, ka kum hre rengin ka rualpui tur angin a inthlak danglam thiam em em bawk. Puitling taka awm hun a hriain thil reng reng ngaihtuah hmasa lovin a ti ve ngai lova, hmangaihsanga ka hmuh pawh khan thenkhat ang chu ni se, uire tiin kut min thlak vak duh ngei ang. Mahse mipa dik tak a nih zia ti langin a chian loh thilah a thinrim mai mai duh lo. Thenkhat chu kan nupui pasal te engtiangin nge an awm? Ka lakah a lungawina tawk a hmu lo a ni angem? Nge ni a ka lo ngaihsak tawk lo tih ngaihtuah lovin an duh duh danin an kal a, nupa inngeih miah lo leh inhmangaih miah lova innei te hi thil awm thei a ni a, chutiangah chuan Uireta te pawh hi an demawm vek bik loh. Mihring chuan duh leh thinlungin a pawm zawng kan nei vek a, mahse nupui pasal neih tawh hnuah chuan duhna te chu inhneh tir loh hram a tha. Mihring chuan hmangaih em em kan nei theuh a, mahse chung kan hmangaih te zawng zawng chu kan nei thei vek lo. Chu ai chuan kan hmangaih loh pawh ni se, nupui pasal kan nih tawh hi chuan puitling taka paltlang hi tum mai tur a ni. Nick nen erawh kan inhmangaih a, kan inring tawn bawk a, inhmangaih loh chuan rinna te hi a awm thei hek lo. Chutiang bawkin rinna a awm loh chuan hmangaihna a awm thei hek lo a ni. Thikna te hi a chang chuan a hmanraw tha ber a nih rualin hmanraw hlauhawm ber a ni thei bawk. Lehkhabu chu dah thain rawng ka bawl a, an thur bai ka hawp chak bawk nen ka dah that chu ka la chhuak a. Nghapih nen ka khawih lai chuan Nick chu a lo ner sawk sawk. Nghapih rim hi a ngai thei lo tih ka hria a, ka ti lui chak bawk nen a hnarah tak ka tahsak chu a duh lo ngei mai. Tuiah sahbawn nen a inhnim nghal vat reng a, ka lo nuih uar uar thung. A uih e tei ti vel a nih kha, tikhan uih tel ve huam huam mai rawh tiin gas ah chuan ka chhuang nghal a. Hmai phiah a rawn hawi chhuak chiah chu a hnar hmawr chu a sen in a sen vek. Ka nuih char char a, I chak dawn lo khawp mai tiin ka nui chu min fawp chawtin dawhkanah chuan min hlang nghal nawlh a. Nick rawngbâwl ka ngai a nia, lo awm tha teh. Ka tih chuan ngai pawimawh lo zetin min khawih chhunzawm zel a, ka dang hlei thei ta lo. A duh tawk a ngah hnu chuan, Nangmah avang vek, engtin nge rawng ka bawl thei anga maw la? tiin intihharh tumin ka hmai ka phih a, rawng chu ka bawl chhunzawm a, ani pawhin min pui ve nghal vat. Min tih thinrim apiangin khatiang kha a thleng ziah thin. A tih chuan, Kan naute i ngaihtuah lo thu le. Ka tih chuan nui hukin ka pum chu a rawn khawih zauh a. Thla te khi liam zung zung se, lo chhuak vat se. A pa hian ka hmu chak tawh nia. Tiin ka dul zawnah chuan thu hniamin a fawp zauh a. Duat deuhin a be zui. Ka hau duh lo. Fa a awh zia ka hria a. Ni e, ani ang kum rualah chuan mite chuan fa pali panga lai an nei tawh miau a. Ani erawh a nupui hmasa nen an inkar avangin tun thlengin pa titu tur a la nei lo va. Hetia kan naute a veng thawng em em pawh hi awm lo ka ti hran lo. Chhungkua ah hi chuan naupangte hian hmun pawimawh ber an chang lo thei lo va. Nupa intih thiam loh hunah pawh kan fate hian inrem takin min awm tir leh thei a ni. Mahse nu leh pa te pawh hian chhungkua hlim duh chuan mahni bakah kan fate hi tha taka kan enkawl a tul reng a ni. Khawlai vak tam reng reng naupang chuan sual kawng an zawh hma a, inchhungkhawra thu tha leh zirtirna dawng reng reng leh biakina an te te atanga kaihhruai fate erawh chu nu leh pa tan fachhuan awm an niin min ti hming tha tu te an ni. Kan fate kan ngaihthah lutuk te, an thil tih kan enpui loh lutuk na te hian kan fate nun sual kan hmuh kan fo thin reng a. Le, rawngbâwl zung zung ang aw, kan naute hi a ril a ṭam tawh ang, Nick chuan a rawn ti a, ka lo bu nghat. Zanriah ei khamah inpawnah chhuakin tuala ṭhuthleng kan dah ah chuan kan ṭhu dun a. Thla a eng ruih bawk nen a hahdam thlak hle a. Kan awmna vel chu a chhun pawl ruih a, khau chher hram te chuan a mawina an belh chhah ni maiin ka hria. Nick dar ngheng chuan ka ngawi kar a, a tu ve ve mah tawng lovin thla eng chu rei fe kan thlir. Ka lung a leng, tiin ka pasal bul atang chuan kalsawnin phul ah chuan ka thu thla sawt sawt. Ka phone phawrhin MLTR hla Blue Night chu ka play a, mit chhingin ka ngaithla vang vang. Nick phone chu ri in a chhang vut. Lawma, ka sawi kha, hnam dang ka ni lo. Mizo hmang rawh, tin, mipui hmaa i dinin English a hmang tawh bawk suh ang che. Mizorama awm i nih chuan Mizo tawng hmang la. Hnam dang i tawng thiam lo te karah chiah English hmang rawh. I hnam tawng hmang lova hnam dang tawng i chawi len viau chuan Mizo tawng hian bo hun a la nei ang ka ti fo a ni lawm ni? a ti hluk a. A thusawi chu ngaithla in a dik ka ti hle mai. English hi kan ngaisang ta mah mah. Puipunna ah pawh kan hnam tawng aiin hnam dang tawngin hmun a chang tam tawh a. Hetiang zela kan hnam tawng vulh len aia hman kan zah reng chuan Mizo tawng thiam lo hi pung tual tualin Mizo te hi mahni hnam tawng pawh thiam tha thum lovah kan chhuak mai ang tih a hlauhawm. English emaw Hindi emaw thiam chu a tha lutuk. Mahse hman hun erawh kan hre thin lo a ni. Sap ho bula kan awm leh kan biakin English hmang ila, vai bula kan awmin vai tawng hmang leh mai ila. Kan Mizo pui ngei laka thiam bik awm ang hrimah English kan hmang lui chiam te hi kei chuan lehkha thiamah ka ngai lem lo. Mifing leh remhria apiangin a ram a hmangaih a, a ram tawng midang ten thiam ve se tiin a hnam tawng a hmang nasa reng bawk. Vai ho te hi en ila. An hnam tawng an ngaihsan zia chu an chipui awm lohna Mizoramah ngei pawh an hnam tawngin an tawng zeih zeih a. Keini Mizote erawh keimahni ram leh mipui hmaa thu kan sawi apiangah English a tawng kan intihhmuh a, English thiam lo an awm thei tih hi an ngaihtuah tawh lo reng reng. Mizo kan nih chuan Mizo takin awm ila kan hnam pawh a mawi zawk ngei ang. Ka bula a rawn phei lai chuan ka lo en reng. Thla eng hnuaiah chuan ramhuai lian deuh te pawh ang. I be zo tawh em ni? tiin ka lo zawt nghal zat a. A perfume rim pa tak pawh ka hre pha leh tawh. Bu nghutin ka hmuiah a rawn fawp zauh a. Umm, nghapih rim i nam, nuih za aw zeta a rawn tih chuan fiamthu mah ni se ka ngei hle. A nih tak chu bur vuan, ti hlakin ka bulah ka pawt thu hnak. A tum nasa hle a, pathlawi ni miah lo mah la, ka ngai tho chiin ka ring mang e, ka tih chuan ka chal a ri nghal lawlh. Ka au that a, Liandingpui ngawi mai mai rawh, i ka te zet hian i tawng zet zet a, Pathian hmaah meuh pawh i tawng theihna hmang hian vanram i insawi kai sa, a tih chuan ka nuih vak vak a. A thusawi chu amah nena inhmeh lo ngawih ngawih. Nang ka bula ka thusawi avanga lo kai ve i tum chuan maw? Ti hian ka ti ang. Ani hi ka tel lovin a awm thei lova, ka lo chhum lut thei angem? Ka ti ngei ngei ang. Tiin ka nui khur dat dat a. Min pawm betin min hmer vak leh nghal. Tawng thei si, te si, velh dawn leh mittui hmang thiam hmeichhe phakar deuh te tel lo hian ka awm thei pawhin ka ring lo, tiin a kawr chung chuan min tuam hlan a. Awle, tihian The Governor bik hi season one a tawp ta hrih a, season hi ziah chhunzawm nghal tum a ni a. Han chawlh tawp aiah thawnthu ngaihnawm tak tak kan dah chho zel dawn a. Chuvang chuan khawngaihin ka channel a ka thawnthu chhiar tur te min lo la ngaihthlak chhunzawm sak char char turin ka ngen che u a. Pathian zarah damte kan awm chuan thawnthu ngaihnawm tak mai lungchhiat thlak bawk si chapter awm chi tho Zonunsanga tih chu kan chhiar chhunzawm leh dawn a. Tunah hian thawnthu chhiar tur kan nei nual tawh a. A hma aia regu zawka rawn dah pawh kan tum tawh ang a, chuvang chuan khawngaiah min lo ngaihthlak sak leh zel turin ka sawm bawk che u a ni. I thianten thawnthu ngaihnawm tak tak an lo ngaihthlak ve theihna turin min lo share sak keuh dawn nia. Story tharah kan inhmu leh vek dawn nia. Mutui mang tha vek u le.